Mithi thlarau biak hlauhawm zia, mithi thlarau biakna Pathian a duh lo zia leh mahse tunlai a tam tawh si zia, kan Mizoram pawhin mithi thlarau biakna a khah tawh dan, thingtlang khua tin reng mai pawh mithi thlarau biakna deuh vek kan lo nih tawh dan hi hei hi kan hre lo mai thei a, chu chu rawn sawi leh ka tum dawn a ni. Mithi thlarau biakna hi hun rei tak atang khan a lo intan tawh a, Babulon mite, khang Moab ho te, Israel ni lo hnam dang reng reng te khan mithi thlarau biakna kha an lo nei vek tawh a ni. Khang kha chu kan sawi vek seng dawn lo a. Chu mithi thlarau biakna chuan kawng hrang hrangin, Department hrang hrang kan tih ang chu kan hriatthiam zawngin hna a thawk a, pakhatna chuan tihdam rawngbawlna hmangin hna thawk a ni. Thil mak tih theihna ni ang chu. Entir nan a thawh dan ze khat chu kei hi khami atana a hmanrua, Setana hmanrua kha lo ni ta la tidam thei kha, tawngtai dam thei ang chi kha min rawn pan dawn ta a ni. Pinu chhungi i tih ang aw kan pastor nupui. A pum a na a e, Pu Biakchhawn a va pan ve rawh a tawngtai dam thei an tia sin an lo ti ang a, tehkhin a. Kei chu ka room ah ka lo awm ang a, Pinu chhungi chuan kan in a rawn thlen hma khan ka pum a lo na ve dawn a ni. Uhmm, pum na in a rawn pan dawn tih kha ka lo hre ta a ni. Chutah Pinu chhungi a rawn lut a, E Pu Biak i awm em? Ti e, awm e kha, lo kal rawh i pum a na ni maw? Ka lo ti a. Hawi a rilru khan ka sawi ngai loin ka natna hre vek zu nia. Miring ta sawt mai ni leh nghal a, Aw nia hei ka pawm na reh thei lo ka rawn pan che ti e lo ka rawk lo tawngtai che ni ti ang a, kan tawngtai ang a Setana khan a pum kha a rawn ti nat a kha a lo phelh dawn ta a nih chu. In man thiam ti ru maw? Le Pu Buangthanga hi lo lo ding ve lawk teh. Pu Buangthanga hi tiang kan piai na ta a nih chu, na ti ta em em mai a. Chuan mi pakhat kha a rawn tawngtai ta, Amen a ti veleh ka lo thlah ta a ni kei kha Setana ka nia. Ka thlah ve leh khan Amen rual rual khan lo dam ta. Pathian tih dam an ngai dawn nih chu le. Setana fin ver vek zia leh a bumna kher mai zia hi thlarau mit naute neitute tan lo chuan hmuh theih loh, hriat theih loh khawp a nia. Chu chu a thawh dan chi khat chu mi natna te pawh lo hre lawk vek thei. Pathian angin, Kristian ni siin, Isua hming vek siin, Rawngbawltu ni si khan kha kha Setana'n a hmang ta a nih chu. Chu chu tunlaiah hian tihdamna te pan hum hum kha a chi lem lo a ni. Pathian a lo haw em em mai khatiang va pan kha maw? A thawh dan leh chi khatah chuanin Setana hian he thlarau biakna kan tih hianin a ai la changkang leh zual kha a awm ta. Chu chu King, South Korea te, Philippine ah te, Khawchhak ramah te leh a hmun dang dang South Africa ah ten a nasa em em a tunah hianin Faith Healers an ti a. Faith tih chu rinna tihna a nia, Healer tih chu tidamtu, rinna hmang chauha min tidamtu te tihna ang tluk a ni ang chu a Mizo tawng ngial ngana kan dah chuan Faith Healers an inchhal a. An biakin pawnah sawnin signboard lianpui an tarah khan Isua chauh hi chhandamtu a ni tih an tar ve a nih chu. A chhungah han lut ila helai platform chungah khianin Thlarau Thianghlim chauh hi min hruaitu a ni tih khan lo ziak bawk a. A hnuaiah chuan Bible in keu lai an dah a, Bible chauh hi nun kawng hruaitu an lo ti ve leh ta a ni. Seven day an nih ngei dawn hi tih loh thei a ni lo. Mei zu kan phal lo a, zu leh muam reng reng an ti lo a ni. A inserh thianghlim em em mai a, tawngtai na uar em em mai a, an tawngtai deuh reng ringawt mai a nih chu. Adventist an ni ngei an tih loh theih an ni lo. Amaherawh chu thlarau biakna hnathawh a ni tih ka hmuh chhuahna chu an biakin kawmchara An thil tih dan leh khami tidam theitu bik te testimony sawi atang khan thlarau biakna hnathawh tih kha ka hre chhuak chauh a nih chu kei pawhin. Mi an tihdam thei nasat zia chu an kut ringawt hian mi pum an zai hawng thei ni chutin an kut kha rawn tuvu ta hler hler rawn lum pawp pawp mai tikhan Kha veleh khan mi pum kha ti hian an han ta chem te zai ang mai a ni. A chhunga rul hut an pai te khan rawn phawrh nghal ngawng ngawng mai a, chawhtawlh ah khan an han dah a. Chuan han zut leh a, thui pawh ngai ve lo, an dam nghal mai. A ropui lutuk kha Lal Isua hmingin. Hallelujah an ti mai. Chuan mi pakhat chu mit khaw hmu tawh lo kum 60 leh tih vel pitar a mit in khua hmu tawh lo a, chuan tidam theitu faith healer pakhat kha lo kal a, a kut khanin a mit khatin an Thlam ta mitmu kha rawn phawrh chhuak a, tin a rawn pawt a hrui kha awm duah mai a ni. A mit chu tinin an kheuh a, chhem phurh phurh a ten an vuah leh tihian kha nu khan, Ha! I can see! I can see! Hallelujah! ti ta mai a, ka hmu thei tawh, tunah chuan ka hmu thei tawh, a hlim lutuk mai nih chu. Lal Isua hmingin Hallelujah! Tunge dik lo tih hre ngam le? Bible chauh, Thlarau Thianghlim chauh tih kha an thupui ni ve bawk si a. Khang zingah khan va kal ta ula, fiahna kha in paltlang thei ang em, kan paltlang zo ang em? Kei pawhin Adventist min ni anga ka ti ve ni. Amaherawh chu an biakin kawmcharah hianin khatianga tihdam rawngbawlna an nei hma lawk khan, Ar hlui sen te, ar var te, a nghawngah an thuai bunga thi khan far tir a, ui te ang te kha a nghawngah an zai thi kha mai bun an bun a, inthawina khan va nei thin a ni. An in thin e chu thi kha Pathian an biak dawn tak tak khan. Chuan a then chuan kha ar hmul te ang te kha vakiria an khum thin hei chapchar kut te velah te an tin hre ngai ang a. Khatiang deuh te pawh khan a rawn khum ve a, biakin kawmcharah khan an han chai phawt mai ni chu, chai kan tiang deuh hian. Chumi zawh biakin an lo lut a, khun tak maiin rawngbawlna chu an nei ta a, dam lo kha an dam zawih zawih ta mai thin a ni chu. Lal Isua hmingin kan hmaah hian dan zawh rual loh deuh thaw zawl nen a tiang chiah. Fiahna hian min hmuak tak meuh meuh a ni. Awleta chuan khata tidamtu zinga pakhat chuanin testimony a rawn sawi ta a ni. Chuta tang chiah leh ang kawmchar an thil tih atanga ka fiahna chu tidam hna ka thawh dawn apiang hian mi ka tihdam dawn chiah hian ka pa thi tawh thlarau kha keimah a rawn lut phawt a, chu veleh chuan damna hi ka kutah a lo awm ta a. Ka khawi apiang kha an dam ta thin a ni, a rawn ti ta a nih chu. Mizoram hian lo kal sel khatiang kha Kohhran zawng zawng hian an Hallelui pui vek dawn a ni. Tunah ring san ni. Adventist pawh kan nghing mai thei a ni. Chu chu thawh dan a changkang em em a, chu chu leh a department dang leh ah chuan an chhungte thi tawh ngei mai. Anmahni ang chiah an thih dawn a, an kawr hak ang tak tak rawn ha. An dam laiin experience engkim rawn sawi thei vek khami biakna kha tunah hian lar em em a ni. Chu chu Hindu ho zing hian a lar em em a bawk a na, Buddhist ah te hian a lar a, an sakhua Christian a an inleh theih hlawl lohna chhan a hi anni chu tak takin khang kha face to face in an hmachhawn tlat a ni. Christian a inpe phal thlawt lo. Chutiang ang hunah chuan tunah hian kan khawvel hi a awm mek a. Amaherawh chu heng hi keini Kristian nuni hnunga cheng te hian kan pan ve tur a ni lo a, kan ring ve tur a ni lo a ni. Engvangin nge kan tih chuan Pathianin hei a huat ber thil, a ten ber thil te zinga mi kha a ni. Deuteronomy bung 18 chang sawm i lo chhiar teh ang. A fapa emaw, a fanu emaw, me kal tlang tir te aien ching te thum vawr ching te emaw mit lak dawi hmang te, dawi thiam te, dawi at te ramhuai zawl rawih te dawi thiam te, mithi biak ching mi te in zingah an awm tur a ni lo. Heng thil timi apiang te hi Lalpa ngaiin miten awm an ni si a. Chiang ti ru maw? Kan Pathian thu hian engkim mai hi min lo hrilh lawk a ni. Lalpa ngaihah miten awm a ni tawp mai khang ho kha. Chuan mithi thlarau biakna kan tih ang chi hetiang hi Pathianin a duh lohna chhan dang leh ah chuan Ramhuai hnathawh a nih vang a ni a. John Wesley kan hre ngai em aw? John Wesley chu Pathian thuriltu ropui lutuk a ni. Methodist kan tih dintu hi a ni. Kan thurin hi heng ho atanga lak emaw aw tih tur khawp a ni. Pathian mifing kan tih ang chu thlarau mi ropui tak mai a ni a. Chumi thlarau chu an kohchhuah tir a nih chu. John Wesley thlarau mi an kohchhuah sak te an ti a ni. A kohchhuak thiam hnenah khan. John Wesley a inthuam ang chiah, a kawr hak ang chiah, a tawng ri ang chiah, a hmel ang chiah chiah khan ko chhuak thiam tlat mai a ni. Chu chuan ti hian a rawn sawi a. Kristian a lo nih lai khang Kohhran a din tawh zawng zawng te leh a Bible zirtirna zawng zawng kha dawt mai ka lo zirtir thin a, a rawn ti a ni. Ngaihtuah ro, kha Kristian tha lutuk, missionary ropui lutuk, reformer hmingthang lutuk, thi tawh thlarau khan tun hma ka Bible lo sawi thin zawng zawng kha dawt vek a nia. Misual te leh mi tha te chuan chatuanna nunna leh chawimawina kha Ang khat vekin kan lo chang dawn a lo ni reng vanramah an rawn ti ta pep pep mai nih chu. Misual te leh mitha te hian chatuan nun nei ang khat rengin kan chang. Bible a kan lo inzirtir dan zawng zawng kha dawt vek a lo ni an rawn ti ta nih chu. Chumi dawtah Thomas Paine, Pathian awm ring lo mi milar lutuk khawvela mi tam takin kan hria. Kristianna hmusit nuihzat tawp kha a ni a, kha kha a thih hnuah a thlarau chu an han koh chhuah tir leh a, a dam laia a incheina ang chiah, a awri ang chiah, a hmel ang chiah kha an koh chhuak thiam tlat mai a ni. Tichuan ti hian a rawn sawi ta a nih chu, John Bunyan-a te nen hlim takin vanramah Tunah hian kan cheng ho a ni. Engvai nge min rawn koh chhuah a ti a nih chu. Pathian awm ring reng reng lo, Pathian nui sawh, Kristianna pawh nui zattu, kha pa thlarau ni awm tak kha a hmel ang tak an koh chhuah khan John Bunyan-a te nen vanramah hlim takin tunah kan cheng ho vek. An rawn ti hmiah hmiah mai nih chu. Chuvang chuan heng thlarau biakna hi ram huai a ni tih kha a chiang lutuk a ni. Awle, hetiang huna cheng tawh kan nihnaah hian Kan tih dan pangngai chawlhni a lo thlen a, rawn inkhawm a, haw leh ringawt a. Kristian mai mai turin Lalpan min ko lo. Mite chhandam turin kawng dik lo a kal mek leh rinna dik lo a Setana a hruai bo mek te kawng dik kawh hmuh tur leh Pathian thu a hruai chhuak turin nang leh kei hi Pathianin min ko a ni. Kan dam a nih chuan ho dam satliah lo ang u, kan hun hi hmang tangkai ang u. Kan nun hi i hmang tangkai ang u Pathian tan tih hi ka insawm duh a ni. NGO an tih eng emaw inkokhawm ang leka association he lai biakin a chang chang a hun bia rawn kal a tih dan pangngai te te hun inruat thusawi chhawk satliah mai mai hi kan kal pelh tan a hunin ka hria a. Formalism kan tih chuan tih dan phung pangngai ringawt a thil tih rengna, tih dan tha phung pangngai a kal rengna hi a hlauhawm a ni. Hei hi kan kalpui tur a ni lo. Pathian mite chu hmasawn zel tur, thang zel tur, rawngbâwl dan pawh a thar hmu chhuak zel tur kan ni a. A hei chu kan tih dan ni lo, tun hma kan tih dan ni lo, tia inu beh tur a ni lo. A tha zawk thar kha kan hmu zel tur a ni. Formalism hi hlauhawm a ni. Kohhran hi formality, tih dan phung pangngai ringawt hian a zeng reng thei a ni. In awi em? Hmaan atanga tih dan phung pangngai danglam miah lo chu Va inkhawm a, fak ru mal tin sawmtu Pathian ti atanga ngai reng kha ka va sawi chhia ni lo. Amaherawh chu hun inchan sem a, thusawi thiam maw thiam lo maw, dawng emaw dawng lo maw, dan deh a hun inpek a, routine insiam a, va inkhawm hun a inkhawm a, ban hun a ṭin leh dial. Engmah hnu leh nei ngai lo. Ka sawi awm zein hman em? Chutiang ang ringawt a kan kalna chu a rei lutuk tawh a. Chuvang chuan vawiinah hi kan hotute ṭhahnem ngai hian min ko chhan hi enge niang aw tih kha ka ngaihtuah a. Eng emawni chu kan mamawh ni tih an hriat avangin kan hotuten he program hi an siam ning ka hria lawmawm viau a. Chuvang chuan thlarauah kan harh thar a, a thuah kan harh thar a, chu thu kan neih, kan zir, kan hriat te chu hmang nghal tur kan ni. Kan hman chuan lo chuan enge zir vak vak kha tulna. Kan thu hriat reng reng kha a luang chhuak nghal zel tur a ni. Chuti ni lo chuanin tuitling reng ang kan ni a, kan bawlhhlawh. Keimahni Pathian thlarau pawlna kan dawn reng reng kha midang hnenah khan a kal tlang zel tur a ni a, tu emaw talin a lo hlawkpui ve tur a ni ka experience a hi. Ka testimony hi tu emaw tal khan a lo var phah ve zel tur a ni. Chuti ni lo hetia kan awm ngai awm reng a hriat khawl teuh a, thu zir vak vak a, pai reng reng chuan chaw ei vak vak a elo ang chiah kan ni, hlawm lutuk. Chuvang chuan vawiinah pawh hian engvan kan hotute hetiang min ko an mang ang tawh ni hi, thahnem an ngai tawh ni hi, member te kan harh thar a hun khawp mai. Awle, khang te kha ka thahnem ngaihna thinlung Pathianin min rawn chawk tho a, kan sawi kai zawk zawk a ni a. Mithi chungchangah hian Setana hian hnial khan hi a lo dah hnem ve em em mai ni lo zawnga Pathian thu lak pen theih dan tur hi. Khawvela inbumna tha ber lehkhabu in hre tawh em? Enge hming? Khawvela mi bumna tha ber lehkhabu. an tih hi nge ni kha? Mi hruai sualna tha ber Bible hi a ni. Rinna dik lo zawng zawng lo chhuahna bul hi he Bible hi ni tlat mai a ni. Kal sualna zawng zawng lo awmna pawh hi he Bible thu tho hi a ni. He Pathian thu Bible hi a nihna ang tak leh a dikna ang taka min a zir fuh chuan, a hmuh fuh chuan mi boral ten nunna an chan phah vanram an kal phah thei a. Mahse he bu vek hmang hian Setanan a chhiar sen loh sang tel hrem hmunah a hruai bawk a nih chu. Kal sual zawng zawng hian Bible vek alawm an ṭan chhan. Khaw pakhatah khaw hming ka sawi chuanin TV ah te min la si nakinah an khua te min lo huat leh takin khaw pakhat tiin kan sawi mai ang a. Presbyterian aṭang khan pawl an chhuak hum hum mai a ni. Ka han kal a, inneihna ka va kal ve ni, innei an awm a. Chutah chuanin chhun lamah thingtlangah chuan mo an lo lawm ṭhin a. Chu mo lawmnaah chuan ka va tel ve a. Kan titi ta laih laih a, sumhmun velah khan Pathian thu lamah ka bulah chuan chu pawl chhuak ho zinga an hotute zinga mi pakhat hi lo thu a. Kan zawt ta chat mai ni. Chu mite chuan mithi ina kal an duh lo a, mithi ṭah an duh lo a, mithi phum pawh an duh lo. UMA te nen pawh an in ṭhe ṭhaw viau a ni. A chhan chu mithi ral te, mithi vui te, mithi ṭah te reng reng kha chu Chhandam a ni dawn lo reng reng tih kha an hotu pa khan Pathian thu tangin a lo zirtir a ni. Engatinge ka pu hetiang hian in lo tia pawl ten chhuah hum hum mai le? Mithi la in vui duh lo a, mithin a kal in khap bawk si a. Kan ti tan dek dek chu min kawk ta ka chal darah hian Bible i ring ve nang e, Bible i ring ve nang e min rawn ti har har ta mai a ni. E ring e ka ti a, Bible rin te chuan nge nang pawh mithi nei la kal ang a? Min ti ta a ni. Jeremia bung 60 chang nga kha rawn chhiar ta. Khawharin a lut sul a, sun turin kal sul an mahni tah suh tih kha lo inziak a ni. Hey! Bible ring nang e! Min ti ta a nih chu. A in ti arpa khar khar khawp mai a. Mahse langin Pathian khawina zarah heng bung leh chang leh thu zawng zawng kha kan lo hriat hnu vek a nih avangin, Amah kha ka en a, Ehe, chu chu ni maw Paul in chhuah chhan? ka ti. Niang chu, Bible a awm alawm. Ringtu chu Bible in kan kal tur alawm. Umm, ti tan tan a. Ka khawngaih ta em em tlat mai ni chu. E khai pukim, in suahsual vang hrim hrim a Paul chhuak chu in lo ni bik lo. Bible hi in duh lutuk a, chuvangin Paul in lo chhuak tih ka man thiam ve ta. In Bible duh lutuk vang. Mahse, a zir dan hmang in hre si lo a. Chuvang kal sual in ni. He Jeremia bung 60 chang nga chauh i rawn chhiar khatiang kha Pathian thu kan zir dan tur a ni lo a. Bung 14 tang khan chhiar chho la, bung 15, bung 16, bung 17 thleng khan chhiar la, he thu hi lo fiah sa iar a ni. Khatiang anga tlar khat lek kan la dawn a nih chuan chang hnihna kha chhiar ve rawh ka ti ta, chang hnihna kha. A chang hnihna chuan chhiar ta, nupui i nei tur a ni lo va, tih kha lo inziak a ni. Nupui i nei em? Ka ti, nei e, ti, e, Bible ring nang e! Kan ti ve ta a nih chu. I la chhiar zo lo. A chang chan ve chauh i la chhiar, chhiar chhuak zel rawh. He hmunah hian fanu leh fapa pawh i nei tur a ni lo, tih kha lo inziak leh ta. Fa i nei em te aw nei e, fanu te pawh fapa pawh ka nei lo. E, Bible i awi nang e! Kan ti ve ta a nih chu. Setana thiam zawng em em mai chu Bible chang a then chauh la a, a ni lo zawnga kawih her a. A Bible thuin a tum miah lo anga mi hruai kha Setana hian a thiam em em mai a ni. Chuvangin Bible hi a vawng hneh lutuk a Setana hian. Tichuan kan hrilhfiah ta a, Pukim Pathian thu kan zir dawn hian tute hnena sawi nge, engvanga sawi nge, engtik hun laia sawi nge, eng nge nia sawi chhan, a historical background te nen a tum mi zawng zawng huap nge, mi bik te tan chauh a sawi nge, Khang te kha zir vek tur alawm. Khatiang ang kan la dawn a nih chuan Ezekiel a bungkua chang ruk khan chhiar teh le ka ti ta a nih chu. Tunge maw hmasa ber hian an chhiar teuh le? Ezekiel a bungkua chang rukah khan enge lo inziak? Putar te, tlangval te, nula te, naupang te leh nu te that fai vek rawh. Kha kha kan chhiar tir ta a nih chu, chu pa chu. Putar te, pitar te, nula te, nu te, naupang te, thalai te that fai vek rawh u. Bible ring em? Ka ti a, aw ring e te, ka that fai vek ang zai duh em? Kan ti ta a nih chu kha pa kha maw? In nupui fanau te nen a nih ka that fai vek ang chu hei inziak chiang alawm Bible ah kan ti ve ta a ni. A nui ta vur vur mai a. Pathian thu hi tlar khat chauh lak chhuah a duh hawi zawng a hrilhfiah dawn chuan maw? Tual thahna tur te hi lo tam lutuk alawm mawle. Samuel-a pakhana bung 15 kha chhiar leh rawh le kan ti leh ta, chutiang tho that fai vek rawh, pakhat mah zuah suh, an ran pawh zuah suh tih kha lo ni leh a, i bawng te saw ka that vek dawn aw kan ti leh a. Setana hian khatiang khan Bible chang pahnih khat lek lek la chhuak khan, tlar khat lek lek la khan A dik lo zawng khan mi kha a lo bei thin, a lo hruai thin a lo ni a. Chuvangin ka chhiar lo fel tak chuan a hriatna in mite a chhan dam dawn a ni tih ziak ang khan nang leh kei hi Pathian a thu tak hretu ah min vuah a, min ko a. Vawiina kan lo kal chhan hi tawng pawh thu ringawt leh hre ringawt ni lo hian kan thu hriat hi tute emaw hnen a luan chhuahpui a, mite chhan damna tur atana kan hman kha ka duh em em a. Chuvain kan sawi kual ve duh deuh a ni. Setana hi a huai sar em em mai a, kan Lal Isua Krista nen vanah khan an indo a, mahse hneh lo a paithlak a nih hnuah mihring anga lo pian hnu khan a lo bei leh chat mai a ni. Ni 40 leh zan 40 thlalerah Pathian thlarauhna hruai lai khan Setana pawh lo kal a, Isua bulah khan rawn kal ngat mai a ni. Khatah khan eng thu hmangin nge Isua rawn beih tu nge hria? Bible thu hmang tho kha ni saw rawn bei ni chu. Heta tang hian tla thla rawh, i chung thu a zawng a van tirh thu peng a, an kutin an dawm ang che chu lo chuan keiin lung i chhui hlo dah nge tih kha a rawn sawi ta zat zat mai a ni, Psalm ziak a mi kha. Khatah khan eng nge Bible a tel lo in hria em? Bible tel miah lo leh ama phuahchawp leh Bible a mi a rawn zawm zat mai a ni Setana khan. Bible awm miah lo a rawn sawi chu heta tang hian tla thla rawh tih kha a ni. A bak zawng kha Bible chang nen a inzawm fel at tawh, Bible chang hlir em i rawn hmang tawh. Mahse Lal Isua khan Bible kha lo hre hneh ve em em mai si a. Lalpai Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e. Deuteronomy ziak kha rawn tan chhan ve ta chut a, tih ngaihna hre ta lo a ni. Chuvangin he hun hununga kan chennaah hian kan vela awm te, kan Kristian unau te, Min beitute, min chimtute hi an theu neu lo lutuk. An rau chan hi chhah lutuk. Chung mite chu bei tur kan nih dawn avang hian an aia kan hriat chian a ngai. Anmahni ai Bible te kan hriat hneh a ngai. In Amen thei em? Chuti ni lo chuan bumin kan awm dawn a ni. Awle, vawiintlai hianin Setana hmanrua zawhna hrang hrang han chhanpui cho ka duh a. Pakhatnaah chuan Mi hausa leh Lazara chungchang, Hei mi hausa Lazara tih te a ngial ngan a ni, a tak tak a ni. A thih ve leh mi hausa kha hrem hmunah a tla nghal tuna kang char char. Lazara kha vanramah paradis a awm tihna angin an ngai tlat mai a ni tiru a ni em? Hei hi tak tak a ni thei dawn em? A tak tak angah han ngai dawn ta ila Bible nen a inkalh nasal deuh a ni. Khami va hrilhfiah dana kha kan thiam a ngai a ni. Khang kha kan va sawipui thiam chuan bum a awm te kha kan chhan chhuak a. Baptisma an rawn chang duh thin a ni. Kut dawh kha a thi a, vantirhkut an an kalpui a, Abrahama ang chhungah an ti ta. Mi hausa kha chu a thi a, hremhmunah na tak tuar reng rengin a awm a ni, an ti a ni. Tin kha hremhmun a tla pa khan, Ka pa Abraham, mi khawngaih la, Lazara kha han tir rawh. A kut zung hmawr tuiah chiah sela, ka lei tih daihna turin he meiah hian ka na em em a ni, a tih tir vel a. Hei hi thil tak tak a ni. Tehkhin thu ni lo, historical figure, mihring hming tak tak, a fact kha a rawn sawi a ni, an ti a ni chu. Mahse, a tak takah lo ngai dawn ta la, kha hremhmun mei dil ah khan lo kang tak tak ta ni se, Kut zung hmawr a tui chiah khan a lei kha ti dai zo ang em? A ti dai zo lo ang. Pahnihna, niminah te pawh kan zir vek tawh a. Hremhmun leh vanram kha lo ni tak tak ta se. Vanram Abrahama ang chhungah khan Lazara chauh a han hmu si a. Lazara chauh emi vanram a kal tur a ni si lo. Tin, chuti lo ni se, hremhmun atang khan vanram a kal tawh Abrahama ang chhung ka pa ang chhung anga lo vuah sak ve dawn ta ila. A han au phak dawn tihna a ni ang a. Khatih lai khan loud speaker a awm thu kan la hre si lo a. In au pha reng, in be pha reng chu enga tinge Lazara pawh chu han hliau phak lo ang. A tak tak ang an phu zel dawn te thil reng reng kha reality anga chantir zel tur a ni a. Thil ni thei lo kha a ni a. Tin hremhmunah khan mi engzah nge hmuh? Mi hausa pa chauh kha a awm. Hremhmunah hian mi engzah nge kang dawn? Chhiar sen lo an kang dawn. Hei hi chu a tak tak a ni lo va ni, eng emawni thil hrilhfiah duh a nei a ni tih kha chiang ta a ni kan Pathian thu hian. A story lo chhuahna taka kha hei a sap tawng chuanin a context an ti a, a thu hlawmin a tum a lo chhuahna hi kan zir zel a ngai a. Hemi lo chhuahna chu kha Juda hote khan Gentile mirethei ui cho an ti a, an ten em. em em a, vanram pawh kal ve tlak an ngai lo a. Anni Farisai ho mi hausa mi fel kha chu Pathian malsawmna dawng mi nuamsa chhandam tur angah a inngai a, mahse Isua kha an duh si lo a ni. An hmuhsit ho Zentail ui cho an tih an ten em em mi rethei te leh khang phar te khan Isua kha an duh loi si a ni. Khati lai tak mai khan Lal Isua khan tuna amah beltu amah zuitu Farisai tena an ten em em an duh loh ho te kha nakinah chuan an la awt dawn vanramah an la awm ang a. Tuna an ropui leh an hausak vanga chapo mahse amah Isua ring si lo te kha nakin a hrem hmunah an la tuar dawn tih an inhriat chhuah theihna atana a tehkhin siam chawp mai mai kha a nia. Luka bung 15 hianin leh bung 60 hian tehkhin thu panga kan hmu a ni. Eng eng te nge kha tehkhin thu kha? Fapa tlan bo te, duli bo te, beram bo te, sumen kawl tufing leh a aa tih te, mi hausa leh Lazara kan tih ang chi te kha. Tehkhin thu rawn sawi chho zar zar a, a dang zawng kha tehkhin thu angin an pawm vek a, mi hausa leh Lazar hi tak takin an pawm tlat mai in chu. Chu, Setana thiam zia chu in man thiam em? Heng hi tak tak a ni thei lo. Ni khi kan awmna lei atang hian mel makta duai 13 a hla an ti a ni, mi thiam ten. Mahse chhun pachangah chuan a sal duk a kan tuar ngam lo ni tiru. Hanin ni ah khian tu maw? Pu Hruai khi ni ah khian awm ta se la, ka han au phak dawn lo lutuk fahran a. Mahse mel mak ta deuh 13 mai mi pawh kha hla lutuk a. Hremhmun chu PC Biaksiam lehkhabu ah chuan ni aiin a let in la sai a ti a ni lo mi kha. Chuti nih phei chuan ni pawh khi kan au pha lo nasa lutuk a, tawrh ngam chi ni lo a. In au pha reng sa lutuk hremhmun ka bula awm bawk si chuan a ngaihna awm lo reng reng kha kha a at thlak em em a ni. Awle, ka ram kha chu duh tawk ang aw. Zawhna dang khir leh deuh mai. Mi tam tak an lo convince na chu Samuel-a bung 28 thu a Samuel-a thlarau koh chhuah thu kha a ni ta a ni. Hei pawh hi ramhuai hnathawh a ni a. Mahse langin Bible a lo inziah danah hi chuan ramhuai hnathawh a ti bawk si lo va. Samuel-a chuan a ti chat chat mai si a, kha khan rawn kuat ta a ni chu Kristian unau dangte hian. Amaherawh chu kan hriat reng tura chu kha thawnthu lo chhuahna chhana kha eng nge ni? Saul-a kha thlarau thianghlimin a kalsan tawh. A tawngtaina pawh Lalpan a chhang tawh lo, Urim leh Thurim hmang pawn a chhang tawh lo. Filistia miten an inbeih dawn khan Samuel-a a rawn dawn leh lo thi daih tawh bawk si. Pathian a chhang duh ta bawk si lo mang ang khan ramhuai zawl ka rawn theih tur min zawn sak mai to ti tawp mai ni chu. A fate chuan Indore khuaah an va hmu a ramhuai zawl kha. A hmain Saul-a hian ramhuai zawl te hi a ram ata a lo hnawt chhuak vek tawh a Pathian thuin Pathian huat zawng an nih vang khan. Tin Leviticus bung 27 khan ramhuai zawl te leh ai an thiam reng chu tih hlum vek tur tin Lalpan thu a lo pe tawh a. Chuti khawpa Pathian duh loh ni sia kha a mang ang khan ramhuai zawl min zawn sak lo ka rawn thei tur a ti a. Chuan an va hmu ta, an va hruai ta, hmeichhe hnenah khanin a va kal ta a nih kha. A thawnthu a kan hre vek a ta ro maw? Tichuan i hnena ka sawi pian mi koh chhuah sak rawh an tih khan chu hmeichhia chuanin ngai teh Saul-a thil tih thin kha i hria a. A ram a ram hawi a inthiam leh dawi thiam hi chu a ti bo zo tawh engati nge ka thihna turin ka nuna lak atan thang i kam te kha a lo ti a nih kha. Saul-a a ni tih kha a la hre mai lo. Saul-a chuan Lalpa hming chhalin Lalpa nunna chhalin ka sawi a hemi avangin i thi miah lo engtin mai awm dawn lo min ko chhuah sak mai rawh a ti a nih kha. Chuan hmeichhia chuan tunge kan ko chhuah sak ang che tih khan Samuel-a a ti ta. Tichuan hmeichhia chuan an ṭe tuar a, Ei Saul-a i ni reng si engati nge? An ti ta a nih kha, Saul-a kha inbawl danglam a nih kha maw? Saul-a a ni tih hriat theih lo tur khan. Enge mi bum a tih khanin ramhuai nu khan enge mi bum Saul-a i ni reng si a tia an sawi khan lal chuan in hlau suh enge i hmuh an tih khan. Saw, lei atangin Pathian a lo chhuak ka hmu chu. In awi em? Lei atanga Pathian a lo chhuah hi in awi em? Mahse Kristian dang unau chuan an awi vek zu nia. Tuna Kristian dang zawng zawngin an awi vek. Lei atangin Pathian a lo chhuak tih kha chu kan chanvo pawimawh zia hi hria chiang u. Eng ang nge ni an ti a, putar pui hi lo chhuak te Samuel a ni an ti ta mai ni chu. Eng ang nge ni kawrfual a ha, savun kawrfual maw? Samuel a form ang kha a lo ni chu mawle. Chu Samuel a tawng ri angin a rawn tawng thei a, Samuel a inthuam angin a rawn inthuam tlat mai ni. Samuel a chuan an ti ta bawk a ni chu. Enga tinge mi koh chhuah? Lalpan a hawisan tawh tih che hre reng chung singa tinge mi rawn koh an ti vel ta a ni kha. Chuvangin ka hnena Lalpan a sawi ang khan naktukah indona inthi ang ka hnenah in nangni pawhin lo kal ve ang an ti ta. Kha kha an awih ngawih ngawih mai a ni Samuela tak tak thusawi an ngai a ni. Mahse Samuela a ni thei lo tih keini chuan kan hre ta a ni. Engvangin? Bible nimin lama kan zir zawng zawng te leh kan la zir loh zawng zawng te avang khan Samuel a ni lo, thi tawh hnuin thlarau an nei lo tih kan hriat avang chauh khan min bum ve lo a ni. Chuti ni lo chu min bum ve tho vang. Tiang hi lo sawi ta ila, pakhatna, lei atangin Pathian a lo chhuak tih kha dawt a ni phawt. Tin, mi an thih hian mit mi thianghlim te Pathian ringtute chu an thlarau vanah kal an ti bawk si a. Kha kha tak tak lo ni ta se, thlarau vana kal thei kha lo nei ni tak tak pawh ni teh reng ila a ni tihna ni lovin. Samuela thlarau a koh chhuah kha chu a khi van tanga rawn chhuk thla ta nal nal e ti awm tak, lei tangin a lo chhuak te an ti leh nghal a. Chu a la daw zar zar. In lam man thiam em? Bible a ni lo, Bible an inkal a ni. Mahse chuti chung chuan kan chhehvel Kristian unau kohhran dang zawng zawng hi chuanin a tak takah zu ngai thei tlat a, chuvangin an boral dawn a ni. Bumin an awm a ni. Chung mite chu a tak tak a ni lo a ni tih kan va hrilh thiamna tur chuan nimin lam atang kan zir tawh zawng zawng te nen khan kha kan en chian a ngai a ni. Chutichuan Saula chuan Lalpa thu a pawm duh lova, Lalpa chunga a bawhchhiat avang leh Lalpa chu rawn lova ramhuai zawl ai en thiam ai entir a rawn avangin a thi a ni tiin Chronicles pakhatna bung sawmah chang 13ah A lo record thlap mai Bible chuan. Chuan ram pawh chu Davida hnenah pek a ni. Saul-a khan Pathian thu awi tawh lova, Pathian a hawisan a, ramhuai zawl a va rawn leh kher bawk a, Pathianin dam reng tlakah a ngai ta lo a, a ti hlum ta a nih kha. Zawhna dang lehah kan kal lawk ang a, chuan kan a duh duh zawhna hun chhanna hun ang khan kal ila tha maithei. Mosia kha a thi tawh a, mahse hmel dang matlangah a lo lang leh si a. Thlarau chu kan nei chiang a ni, a han ti leh ta a nih chu. Engtin kan chhan ang kha kha? A nih leh kha kha tak tak a ni thei dawn e, Mosia thlarau nge ni anga Mosia tak tak? Mosia tak tak a ni, a rau ni lovin. Engtin nge chu kan hriat theih kan tih chuan kha Moab kawnah Mosia kha a ruang kha an phum a ni. Chu chu Setana khan ama chanvo tura ngaiin a ruang kha va lak a tum ve tlat a. Meribah tuiah khan Pathian a tih thinur avang khan Setana chuan ama saseh a ngai ve tlat a ni. Mosia hmanga Mosia kha Pathian a tih thinur tir thei avang khanin ama chan tura ngai khan Mosia ruang kha va chan tum khan a va kal a. Mahse tunge lo phal lo tu kha? Isua a ni. Mikaela an tih kha Isua sawina a ni. Isua hming pakhat a ni. Tichuan a ruang kha a inchuh ta a nih kha. Pathian leh Setanan Mosia ruang an inchuh a nih chu Juda changkuanah khan kan hmu a. Kei leh kum thum mi hi artui inchuh ta la tunge chak zawk ang? Chu pawh na tehkhin phak lo tur maw? Isua chuan Mosia kha chang ta zawk a ni. A kai tho ta daih mai a. Van taksa tawih thei lo puhin vanah a hruai ta daih mai a ni chu. Chu chu kohhran dang chuan a ravin a kal a niang an la ti fo a ni. Tunah thlarau kha lo nei tak tak ni ta la ni minah kan neih lo zia chiang lutukin kan zir tawh a. Kan thlarau chauh hi chhandam a, kan taksa chu chhandam tel lo an han ti fahran leh nghal a. Kan thlarau chauh a chhandam a, kan taksa chu chhandam ve lo an tih si chuan engati nge Mosia taksa kha chhandam lo tur nana na chu Isua khan a ni kha chu lo nei ve mai rawh a, lei taksa mai mai kha chu a thlarau ber ka chang tawh chuan a tawk e tih awm tak a ni ru. Mahse remna Pathian chuan engtin nge tih Thesalonika thawnthan a bunga chang 23 ah Remna Pathian chuan in pumin ti thianghlim che rawh se, rilruin thlarang taksa pumin Isua Krista lo kal hunah sawisel bo hum min awm rawh se ti. Kan pumin min chhandam. He kan pum min chhandamna thu hi mihringin thlarau kan nei tih rinna hian a kalh fai thak cross thu hi a kalh tluan thak a ni, a hlauhawm lutuk a ni. Chuvang chuan hei hi thil rintlak a ni lo a, Mosia pawh Pathian a kai tho a. Lei atanga mithi tawh te pawh hi Pathianin engtik ni emaw chuan Krista ringtute hi an taksa ngeiin la kai tho dawn a ni tih entirtu, thuhretu atan, hriatpuitu tan khan hmel dangma tlangah khan a rawn hruai chhuak a. Eliza erawh chu thi lovin a kawr hak lai nen van atangin meitawlai lir khan a rawn hruai chho thut mai a. Mahse thawmhnaw silhpuan kha chu a tla nghal a. Van taksain a luah nghal a ni. Hei hian Lal Isua Krista a lo kal hunah nungdam a lo la hmuaktu te zawng zawng chhandam tur te kha Eliza ang mai hian thihna tuar ve kher lo khan, thihna tawk ve kher lovin a nung chungin vanah taksa tih danglamna pui min hruai chho dawn a ni tih kha a lo entir nghal bawk a. Kha inlarna kha hmel dang hmatlangah khan hmu ta lo sela a tih Lalpa zawh nei chuan. Calvary Cross ah khan zirtir te khan beidawng vek ang a ti a ni. Mahse kha hmel danglam atlanga Mosia te Eliza te inlar an hmuh khan he Pathian thu Isuan a lo zirtir thin kha a tak tak a ni tih kha an hre tlat a, an nghing ta lo a nih chu. Man thiam em? Awle, zawhna har ber te zinga mi Petera bungli chang ruk. He mi avang hian a ni, mithi te hnenah pawh chuan chanchin tha hrilh a nih ni. Tih thu hi thawn khat Petera bung li chang rukah kha kha an tan chhan chu a ni ta a. Enge awmzia ni ta ang le? An ni ngaihdan chuan mithi te kha an thlarau kha chhandam lo tura te kha lei hnuaiah khuan khua an nei a an ti. Purgatory thurin nen a inang ni mai lo ami? Purgatory thurin hi kan hria em? Purgatory thurin chu Rome atanga lo kal chhuak hi Roman Catholic ho thurin hi a ni a. Lei hnuaiah khuan mei kan reng na hmun a awm a, chutah chuan mithi zawng zawng khan thlarau kha a zuk kal a, a kang a, a kan thianghlim hmasak apiang kha vanram an kal an tih a ni. A la dang leh hret an ni rin dan a hi. Tunlai Protestant ho rin dan ve thung chuan khami ang deuh tho khan mithi reng reng chhandam lo tur te kha lei hnuaiah khua an nei a an ti a ni chu. Tah khanin an zawm a, hrem hmunah an kang a. Khang mite hnenah khan Lal Isua Krista kha a thi a, thlana an phum khan a thlarau a kha mithi khua a zuk kal a, chhandam a chanchin tha a zuk hrilh a, mi tam tak an piang thar a ni an ti a ni. Awle, khami a kha awm ang ve tak tak hi Bible ah hian awm a ni. A nih leh Bible in mithi te a tia kha ti lai hian tute nge nia kan rin? Pakhatna chuan Bible in a mithi te a tia hi piang thar lo te sawina a ni. Mithi in mithi chu vui rawh se han tih tawngkam te khan kha maw? Piang thar lo tan chuan hriatthiam har viau ang. Luka bungkua chang sawmruah te Mathai bungriat chang sawmhnih pahnih te nangni pawh in bawhchhia leh in sual te vanga thi in nih lai khan a ti nung cho. Piang thar lo ringtu la ni lo, la piang thar lo. Adama thlah mihring reng reng hi Pathian ngaihah chuanin thi, Pathian nunna nen a inzawm tawh lo kha kan ni a. Khaile Petera thawn khat bung thum chang 80 kha nen khan an sawi pawlh ta ni kha. Pathian nena min hruai thei nang Krista chuan sualte vangin vawi khat a tuar bawk si a. Mi fel chuan mi fel lo aiin a tuar a, tisa chuan tih thin a awm a, thlarau erawh chuan tih nun a awm a. Chu chuan tan ina thlarau awmte hnenah chuan thu a zuk tlang au pui a. Tih lai tak hi rawn la ta a nih chu. Lal Isua a thih khan tan ina awm thlarau sal tang lei hnuaia mithi thlarau awm nuai nuai te hnenah thu a zuk tlang au pui tih kha an lo ring a nih chu. Hei hi an han chhiar hian chutiang zawng chuan an kai ta daih mai a ni. Mahsela hetiang hrilhfiahna hi Mithi thlarau thi thei lo kan ni tih rinna tin zawnna atang chauh a awm thei a ni a. Mihringin thlarau thi thei lo kan nei lo tih a kan chian tawh chuan khatiang zawnga zupuh ngaihna kha awm ve ta lo a ni. Awle, a sap rawngah khan by whom also he went and preached to the spirit in prison tan inawmte hnenah thu zuk tlangau pui tih kha a ni a. Amaherawh chu kan sawi ang khan tan in chu khawi nge niang? Lei hnuaia mithi thlarau awmna chu a mi ang? Tan in kan ti chu he khawvela sual sal tang kan nihna hi ni a rawn sawi chu ni. Isai bung 61 chang khat chang hnih kan en chuan thu hnuai rawlte hnena chanchin a hril turin Lalpan hriam i thih avangin Lalpa Pathian thlarau chu ka chunga awm. Ani chuan thinlung lungchhia te tuam tur te, sal te hnena chhuahna thu leh mi tang te hnena tan in, prison, a tih kha, hawnna thu sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur te, Kan Pathian phuba lak ni thu sawi tur te in mi tir a ni, tawi zawng in kal mai ang aw. And the opening of the prison to them that are bound. Tan ina awm, phuar a awm te chu tute nge? Adama thlah te zawng zawng khawvel a mi te hi sal tang angin min sawi thin a ni. Chumi te chhuah zalen tur chuan Pathian Fapa Isua Krista chu mihringah lo chang a, Eden thlan thim kawngkhar rawn chhun engtu Tin eng nge ni? Sual bawi riang vai sal tang te le kan tih kha maw? Thina lima thu te ta. Chu sual bawi riang vai sal tang chu nang leh kei hi kan nia, kan dam lai hian. Chumi te nena min rawn chhandam tur leh sal tang min rawn chhuah tur leh tan in min rawn hawn sak tura Isua Krista lo kalna chungchang zawka hi Petera sawi chu a nia. Chu chuanin a dawt leh chiah khan in en leh teng Noa chungchang kha rawn ziah zawm ta a nih kha. Chu chuan hmana Noa dam laia lawng a siam chhung zawnga Pathian dawhtheihna in a nghah lai khan an awih duh lo. Chu lawngah chuan mi tlemte chu pariat tihna a ni. Chu chu tui a chhan dam in awm ta. Chu mi an pui baptisma chuan Isua Krista a thawh lehna avangin tunah a chhan dam chu a ni. Noa dam laia mite kha Peteran lehkha thawn a ziah lai hian an thi vek tawh a. Mahse khang mithi te hnenah pawh khan chanchin tha hrilh a ni e a tih kha a dik chiah a ni. Thi tawh daih kha ni mahse langin khang mite hnenah pawh khan no hun lai khan chanchin tha kha hriattir an lo ni tawh. An pawm lo mai a ni. Tirhkoh Pawlan rawm bung khatah khan inchhuan lam tur an nei lo. Pathian hresin Pathian an chawi mawi lo. Thil siamah pawh lang vek alawm. Chuvang chuan khang thi tawh zawng zawng te kha chhan nam lo tur pawh lo ni ta ang sela. Chanchin hra hrilh an ni tawh. Thiam chan a nei chuang lo, chhuan lam a nei dawn lo a tihna a ni. A chip chiarin ka kal hman dawn lo a. Lal Isuan a thih dawnah khan a ding lama mi zawk a ni maw? Isu, i ram i thlen hunah min hre reng ang che a ti a tih thu kan hmu a ni kan Bible-ah hian. Mahse chu pawh chu lehlin dik lo bawk a lo nia. A sap tawngah chuan Remember me when you come tih a nia. Keini pawl thum sap tawng thiam chhun pawh hian when you come tih chu kan hre ve lo ami awmzia. I lo kal hunah tihna daih a nia, i han thlen hunah tihna ni lo reng reng a. Mahse he tawng letlingtute tirah he thlarau thi thei lo kan nei tih rinna thun khah tlat an nih avang khan tawng an lehlin pawh hi a fuh hlel thin a ni. Remember me when you come into your kingdom, I lal rama i lo kal hunah min hre reng ang che tihna kha a ni ta a ni. Tichuan, tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che, kawma vawiinah ka hnenah paradis awm ve ang tiin an lo dah leh ta a nih chu. Chuti nih chuan vawiinah ngei khan paradis ah awm dawn tih kha a kawk ta ngawih ngawih mai a ni. An kawma dah dan atang hi chuan. Mahse heng punctuation kan tih hi kum zabi palina vela an lo dah chhawp chauh kha a ni a. Tunhmain Bible ah hian punctuation kan tih kawma full stop semicolon tih vel reng reng hi a awm lo reng reng a. Amaherawh chu helai hi a kawma hi han dah dik ta ila. Tih tak meuhin ka hrilh a che vawiinah hian kawma ka hnenah Paradis ah i la awm ve ang. A fiah uar em? Paradis a a awm ve tur thu kha vawiin khan a hrilh nghal zawk a ni. Ani Paradis in tihna nge? Kristian unau dang zawng zawng chuan chawlhlawkna an lo ti vek mai. Chutiang chuan in lo hre ve thin em? Kei pawh chu chu ka thluak a min tuh nghet tlat. Baptist Kohhran a ka awm lai tang khan. Mahse langin Paradis tih hi New Testament ah hian vawi thum a lo lang a. Paradis tih chu chawlhlawkna a lo ni aw zawng lo, thlarau chawlhlawkna a lo ni aw zawng lo. Thenkhat chuan vanram la ni chiah lo deuh, vanram kai tur ten lo awm lailawkna ang deuh te khan an han sawi thla rawk a. Chutah chuan mithi thlarau te kha chhandam tur te khan lo kal hmasa. Khi Paradis tang khian kan la inhmu thei vek, min la rawn hre thei vek, min la rawn khawngaih dawn a ni, an ti vel thin a nih kha. Mahse langin Paradis chu van thumna sawina a nia, Korinth thawnhnihna bung 12 chang li ah. Chuan van thumna an tih chu Greek ho chuanin van hi chi thumin an lo then ta, chu pawh mihring suang tuan a tho a nia. He sava chungleng sava an thlawh theihna boruak han hmuh theih chi ni hi van khatna an ti a. Khi ta van dum pawl mittlin tawk kan han hmuh arsi pe un mai a khi. Van hnihna Starry Heaven an ti a. Van thumna chu Pathian awmna Jerusalem tak tak awmna Heaven an tih kha a ni an ti a ni. Chuvang chumi idea an rin dan mil chuan Paula hian inlarna khan van thumna meuhah khian lak chhoin ka awm ve a ni tih thu a rawn sawi a ni Korinthon ni bung 12 hian. Chu van thumna chu Paradis tiin a vuah a ni Paula chuan. Paradis ah lak chhovin ka awm a thusawi hlei thei lo. Mihring sawi thian lo te chu ka hria a ni a ti a nih kha. Chu Paradis van thumna a tia chu thupuan bung hnih chang sarih khan Paradis lanna vawi thum a tawpna ber kan hmu ta. A hnehtu apiang Pathian Paradis ah nunna thing a mi ka ei tir ang a ti ta a ni. Chini chuan Paradis ah chuan eng nge awm? Ei pul a ni. Nunna thing a awm a nih chu. Chu nunna thing awmna chu Paradis a ni a. Chu nunna thing awmna chu khawi nge? Thupuan bung 22 changkhatna tang khan chhiar chuan, Tin, nunna tui lui crystal lung anga tle maw? Pathian leh Beram no lal thut pha tanga lo luang chhuak. Jerusalem kawt lai lai taka nunna thing a tih tak kha Paradis chu lo ni. Chawlhlawkna lo ni aw zawng lo. Chu Jerusalem tharah chuan nunna thing chu a awm a. Chu chu chhandam fate nakina kan chatuan in tur kha a ni a. Chuvang chuan Suangtuahna khawvel leh rinthil thu pialral theory hian Mizo fate min lo uai bet rei lutuk tawh a, kan thluak hi min lo su hneh lutuk a. Chutah chuan saltang tam tak kan la awm a. Chuvangin hemi rinna tang tawhte chhan chhuak tur hian nang leh kei lo chu Lalpan khawvelah tumah dang a nei tawh lo. He kohhran lo hi Lalpan kohhran dang a nei tawh lo. Chuti ni chuan kan pawimawh lutuk a, thu mai mai tura din kan ni lo. A chang chang rawn inkhawm a, mahni duh zawng kar tluan a ti a. A ni sirin a chang a rawn kal leh zeuh reng a, haw leh ringawt tur min ti lo, chutiang hi min ti lo. Kohhran a din chhan hi engvang nge? Pathian ram ti zau turin, thlarau bo chhandam turin, chanchin tha hi khawvel puang zo turin min din a ni zawk a. A dawt leh chuan tiang hian lo sawi leh ta ila. Kha mi ni khan thlarau thi thei lo lo nei ila, Paradis ah pawh lo lo kal tur thlarau thi thei lo kha lo nei teh reng pawh ni ila kan nei tihna ni lovin tehkhin nan Isua kha kha a thih ni khan an khen ve kha a thi ve lo a ni. Isua kha thi bawk si a. Ani khawiah nge Isua kha a awm ang? Paradis ah chuan a kal nghal ang em? Mithi khua a cham an ti leh nghal a, an ni chuan an inkalh zia chu kan sawi sak dawn cho a ni. Kan sawi ho na pawh khan a inthurin ah pawh in inkal alawm mawle. Mithi khua a thih chhung zawng khan a zu kal in ti lawih bawk sia. A chang leh ka hnenah paradis awm nge tia Isua ho in paradis ah khami ni khan an awm te in ti thul a, Isua kha pahnih in nei mi ka ti a, an buai der. In Isua kha mithi khua lei hnuai in cham tir chhung in he rukru pa hi paradis ah Isua hnenah awm tir in tum bawk sia. Ka hnenah tih kha paradis ah in ti bawk si chuan in inkal a nia aw, inthurin in inchiang lo a nia te ka ti a. A point in man em? Umm. Awle. Eng pawh chu ni se, Isua kha thlanah a awm a, a thi tak tak a, a thi lem lo a ni. Hebrai bung hniah khan thihna chu mitin a tem sak an ti ngat mai a. Khata tem tih tak mai a kha a tak taka experience tihna a ni. Chuvangin tem Jeomai, tem a tak tak a paltlang, a tak tak a tawng tihna a nia. Isua kha thi tak tak a thlanah an phum a. Ani kha mini khan misuala kha a thih veleh a thlarau kha chhuak dawn ni ta se a thi em tih kha kan han en khan chanchin tha zawn a bung 19 chang 34 tanga thum thumah khan chiang taka kan va chhui chhuah theih chu Khami ni khan kha rukru pa kha a thi lo a ni tih kan hre thei a ni. Isua chauh kha a thi ni tih kha lo sawi a ni John-a hian. Chuan an an keru te kha an va khawng tliak a, Isua erawh chu thi tawh reng tih an hriat avangin an a keru an ti tliak ve lo a, a ruh pakhat mah tih tih a ni lo ang tih thlen ding nan a ti zel a. Chuvang chuan khami ni khan misual kha a thi ve leh thlarau chhuak tur kha lo nei tawn pawh ni teh reng sela a thi ve miah si lo a. A thlarau chu chhuak dawn chuang lo tihna a ni dawn a ni. Thlarau thi thei lo kha lo nei pawh ni ila tihna a ni chu chu. Engti hawi zawng mah khan he thu an tan chhan hi Bible nen a inmil thei lo. Chuvangin kan thurin Bible zirtirna hi a lo dik lutuk a ni tih lanna chu Isua khan i thumni khan an tho leh ta a. A thaw leh khan a thlarau mi tho leh. Amah tak tak kha tho leh tak tak a. Amah tuamna puan chauh kha a hnut chhi a ni. A taksa kha tho leh tak tak a. Chuan Mari'n a va khawih dawn a, ka Lalpa tia Rabboni an tia an vawn dawn khan zirtirtu an tih khan. Mari mi mi vuan chu tun thlengin Pa hnenah ka la lawn chho lo. Paradis kan tih van khawpui chu Pa Pathian awmna kha a ni a. Ni thum chhung khan Lal Isua kha khawiah mah a kal lo a, vanah pawh a kal lo a, hrem hmunah pawh a kal lo. Khawiah nge awm? Thlanah a awm a ni. A tuk thum nia thlan an han nam hawn chiah khan Isua ruang kha a lo la awm reng. Khawiah mah a kal lo reng reng. Chuvangin a rawn thawh leh pawh khan thlan atang chiah khan a rawn tho leh a ni tih kha a chiang em em a ni. Chuvangin mihringin thlarau thi thei lo kan nei a, kan thih veleh vanah kal, hrem hmunah kal tih hi zirtirna dik lo a ni a. Tin, a tawp berna atan kan ti ang aw. An buai leh pekna chu hei mithi tho leh hi an tam em em a ni. Moria rawng ka bawl lai khan he mi Pathian thu ka va sawina khanin mipuite khan an awi ta dual dual mai sia ka thusawi hi a dik zawk ni khan an hrian pastor te thinrim khan Imphal ami Synod hotute an zu chah a, mithi tho leh Kawnpui khua mi kha an chah chho bawk a. In khatin keimah min hnialna tur khan mithi tho leh khan ruai a ni. Ka thusawi ve khan phal ta lo a. Phal lo mahse ka va kal ve hrim hrim a, ngawi rengin an bulah ka thu ve a. A ka tawng lo mai ange a, thu nen ka lo thu ve tho tho ang ka ti a. Tichuanin chu mithi tho leh an tih chuan sawrkar hnih ka dam lo tawh a, kan thing khawn zawng zawng hi khawn hnih women an tuah ruak vek, an tuah ral vek tawh a, ka taksa te ruh hlir ruh hlir ni tawh tichuanin ka dam thei sial ka lo thi ta a, a ti a ni. Chuan vantirhkoh khan lo kal a, min hruai ta a. Min hruai chho lai te khan ka ruang leh a kiltu yma ho te ka chhung te kha ka zum hmuh a, awi ka ruang te kha pheikhawk khawro ang lek hian ka zum hmuh tawh a, ho lutuk. Chuan vanram ah min hruai in nuam em em a, hen min dah lo nuam lutuk a, hei hi nakin ah i awmna tur i in tur ni hi min ti a, awi ka sawi zawng in khan hnuk a ulh ka ngai an ti vel a ni. Nu ho khan awi chang sang bik em an lo ti. Kei chu ka lo nui char char a, an bulah chuan ka tawng an phal ve si lo. Tichuan le a ti, Vantirhkoh chuan tunah chuan lei ei haw leh phawt ang a, he vanram chanchin te hi i zu hrilh leh ngai min ti a, ka in tur atang chu min han hruai chhuak a, awi ka kawt chu ka kawt chu kan han chhuah chiah mai chuan hremhmun hi an lo kang nasa zawk a ka in bulah hian. Thlarau sual chhan dam lo ho kha an lo rak chel chul mai mai a lah khan an lo vial tawp tawp mai a, awi a lo rak thlak lutuk a. An ti vel anih chu. Ka lo nui lo, i kawt lai hrem hmun a awm reng chuan i tan pawh a nuam awm lo ve aw ka ti a. Chuan Vantirhkoh chuan haw turin min ti a, ka zuk haw leh a ti chuan ka ruangah chuan ka zu lut leh a, ka lo dam leh ta a ni ti. Amen Hallelujah an ti vak vak. Chutiang chuan tam em em tunlai hian mi rilru hneh nan Setanan Hetiang ang near death experience an ti a ni maw? Near death experience tih awmzia chu engtia kan tih ang? Thi an ni tawh a, an taksa engkim an mar phu te, an lung phu te, an thaw te tawp vek tawh mahse la thi chiang si lo. Zak hnuai te, an taksa te la lum la zawi vek lai hian mumang ramah inlarna ang hian Satan an vision kha pe thei vek a ni. Khatiang kha sap ramah te an lo tam em em mai a. Wales rama thilai lawk an sawi te chuanin vanram an fanga a inhriat khan vanram kha phaizawl nuam ang deuh hian an rawn sawi ziah a ti. Amaherawh chu Scotland ram atanga thi ho kha chuanin vanram chu tlang ram nuam deuh ang hian an rawn sawi ve ziah a. Zotlang khua pitar pakhat bawng ek a pi an tih hi a awm a. Saw lunglei zo tlangah sawn a thi tawh, a thi ve a ni ni pawh rei tak kha a thi a. Dar te pawn an vua a, thlan te pawn lai vek tawh mahse chawhnu lamah khan lo harh ve leh a nih chuan vui hma hian chawhnu thlang herah khan Hei vanram i fang em? an lo ti vat mai ni chu i thih lai khan eng nge hian hmuh an ti vel a ni. Ele vanramah ka han kal a, vawk pasum ruk an lo tal a ruai an lo ṭheh dawn a ti. Kan ei teuh tawh teh lul nen min lo au in lo au a, ka lo harh leh pawi tak tak a ti a. A kha van ram a fan dan pakhat chu ni ve ta a ni. Chuan Mausen khua pu bun lawk a ka ni, kei pawn ka hmu phak a hei hi chu. Chhang ban hi he em em mai kawng lawng hi dul tuk maw, kawng lawng ka ti bu ban hi. A thi ve thi rei khawp mai a ni kha, tlai. Hei fere san lai khan a thi a, khami nia vui hman si lo, tlaivar pui tur si khan. Mahse tlai lamah khanin tun ai tlai tawh hian a lo tho ve leh a ni. I thih lai khan vanram i fang em? An ti e, fang e. Vanramah chuan buhban kawnglawng hmun hi lo nasa lutuk a. Kawnglawng hlir awm an lo chin le vanram lamah chuan a ti. Chu khami mangphan kha in hrethiam mai em? Khami rilru ang khan Satan in inlarna pe ve thei a nih chu. Nisapui khua tleirawl pakhat, hei Nisapui saw hman kumah khan Mizoram buai lai khan a thi ve bawk a ni. Chuanin a thi rei fu mai mithi dar te pawh an vua a, an lo tlan khawm tup tup mai a, mahse a hnuah khan an phum hma khan a lo harh ve leh tlat mai ni kha tleirawl kha. Vanram i fang em? an ti a, aw fang e a ti bawk a nih chu. Vanramah chuan eng ei hmuh? an ti a, engtu vanramah khan mithi an awm nge mawni tleirawl ho khan khaukhur hi an lo pu nguai nguai a ti, khaukhur in hria em? Hmanlai chuan tleirawl in khaukhur kan pu thin, kei pawh kan pu ve phak. Thlan an lai a, an mi duh sak deuh te kha an thlan laih khur kha hetia lai kaw dawk ni lo khan a hnuaiah khan kuang dahna tur an va kher thin a, khami an kher kuak hnawh phui nan khan thing tuai kan tung phui thin a ni. Chu chu khau khur an lo ti a ni. Mithi te pawh an an experience in ang lo em em mai a. Pitar pakhat hi hei hming ka hre ta lo va, Vanram i fang em? an ti a ni pawh khan. E, vanram chu ka han fang a, awi ropui lutuk. An insak te reng reng hi maw, an ban te hi si hneh ril vek an hmang a ti. A tlo hmel lutuk a ti. Hmanlai chuan si hneh ril te, thlanhawng ril te kan ban tha kha ni mai a. Zotlang khua ranga pa an tih hi Pu Zo te chuan hei an hre vek a, chhim lam mi chuan kan hria ang a. Nileng deuh thaw kha thi a, zanriah chhum hun lai hian a lo harh leh a ni. A ni ve thung kha chu vanram i fang em? an ti a. I thih lai khan enge i hmuh? An ti. Enge i maw ka hmuang le ka thi lawm mawle a ti ve tlat mai na. Bible ah hian mithi kan hmu nual a ni. Lazara khan i li lai thi tawh a. Isuan a kaihthawh khan ka thih lai chutah ka kal tih tur pakhat mah sawi tur a nei ve lo. Petera kaihthawh pawhin, Eliza kaihthawh pawhin Bible ah an thuthlung luiunah thuthlung tharah mithi kan hmu nual a ni kaihthawh leh te kha. Pakhat mah an thih lai chanchin sawi tur an nei ve lo. Tichuan, America ramah chuan tunah hian he dan hi an lo siam daih tawh a. Mi an thih reng rengin an zawi chhung chu phum phal loh a ni. Chuvang chuan mithi dahna hi an nei tah chuan an dah char char a, an khawng vek a nih chauh lo chuan phum awih a ni tawh lo a ni. A chhan pakhat chu kawngpui an sial dawn khan thlanmuang thlanmual pakhat an kal tlang kha ngai a. Tichuan thlan khan an lai ta vak mai a, an thih laia an phum thar lam tak tak ho kha, a zang thal an phum te kha, an ruang an han lak a, kuang an han lak chhuah khan a bawk khup ten an lo awm a, an thi chiang lo an thlanah khan an lo la che hle a ni tih khan hre thei tlat mai a ni chu. Chuvang chuan kan taksa hi a zawi a, a la lum deuh a, kan zak te lum reng khawim lai, kan zawi hnak reng chuan kan la thi tak tak lo a lo ni. An ti a ni. Amar chu mithi an thih tak tak chuan darkar khat hnu lek ah an khawng nghal mai a ni. Rei lo te ah. Chuvan hetiang a rei tak tak thi an ngaih tlai lama lo harh leh an tih te an la zawi vek zel a ni chu. An la lum reng. Eng pawh nise heng thlemna hi a lo nasa tual tual a min chimtu nasat a changkan tawlh tawlh avang hian heng te do dal zel thei tur hian kan thurin hi i pawm tlat ang u tiin ka inchan i Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen.